tawng duh lo mai mai, a bialnu in min hmangaih ve eih lo mi a tia, eih. Zaidam a zir ve a, a tawng zawi lutuk a, an hre leh thei si lo a. Engmaw an tia vin deuhin engmah a ti a har ve a har ve em alawm thinchhe thinchhe ve deuh tan chuan zaidam zir chu a har ve a tawng zawi bawk sia vin leh tho tho. Hetiang bialpa hi khawnge lei tur? Champhaiah thawn thei ang tiraw? Titau thlemna tur a nia. Eeeee a va tha ve a, titau thlem nan pawh khan thil thawn kha a ngai tlat. Malkaw bawnghnute hi kan zuar a, nitin a rawn deliver thar ziah an nih avangin tlai lamah hi chuan a zo tawh thin a. A zawh tawh chuan min rawn zawh buai a ngaih lohna turin pic a mi ang hi kan tar thin a mahse ngai teh mi taima fal tak tak ten ka thil tar hma chiah two wheeler ti ding meuh hian ka thil tar phen atang hian bawnghnute a awm tawh lo em ni an la rawn ti hram thin a an la rawn ti hram hram thin a ziak leh chhiar chu an thiam an zawt taima ve hrim hrim a ni keimi thinleng leh zaidam hian aw nem takin aw awm tawh lo. Tiin ka lo chhang palh che u a nih pawhin in thiam loh a ni ve ah ngai ang. Aw awm tawh lo, kawm chhakah khian sihphir bawnghnute an la neih ka ring. Bawnghnute a awm tawh lo, a tar pawn an lo zawt zel a nih hi. Han zawh lui hi a awl ve em alawm. Vai ho tak hi chu vai nih hi an va tlin ngar ngar tak. An pheikhawk brand name hi Mizo in silhfen kan uar hiam hiam zia leh a bathlau pawha kan nalh thin zia an hre fuh tawh hlawm a. An pheikhawk hmingah Zorawk an ti thul. Tunah mawi lutuk ih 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 Zorawk hi a ri khup khup thei ui a va mak ve khu lo awm tak tak ania mawi lutuk Zorawk. A va den ve a mak e ramriah chu ka duh tawh lo chhunah ka ek ngam na zanah ka e ngam lo a zanah ka ek ngam na chhunah ka e ngam leh si lo a ni chiah chiah chhunah vau ah va e ta tiraw. Zanah chuan vau ah khan kal leh ngam tawh miah lo a dik khawp mai ka huphurh chhan ber a ni ngei pawh nupa hlim miah lo inneih inneih luih reng nge tha ang inthen mai tih khan zawhna a chhang a a siam a pakhat hian politics kha an ngaisang lo mai mai ka pu congress nge mnf sawrkar leh se i tih. An tia, Ekhai, mahni intihhlum nge i duh mi kut tuar a thih i zawhna chu har hle mai. Eeii. Heta mi a chhan ang deuh hei heta mi a hrilhfiah ang deuh kha a nih hi. Lo inla ril fal leh lutuk. I mu i mu i mu vawi thum ngawt a va thawn a nih hi I M U lo reply ka mu lo ka thu eng nge ni pawh chu i mu tih hi thawn a thawn a a ni lo ve a I miss you. I miss you tihna ti daih a va han that che em em a hriat thiam a har em a nih hi I M U ringawt a thawn a I a ni tih hre hlei ni i mu i mu i mu ka mu lo ka thu ka dem lo. Kan awm tawh lo in chhakah kan awm rih aw Hmingte a eeii ka chiang e a chiang khawp mai messenger a nih hi hi a va ti umm hi mu tawk em a va ti eng maw i mu tawk em ka ti mu tawk lo e eng tihna nge a i mu tawk em hi. I mu tawh em tihna ni se hetah te hi chuan a pangaiin a chhang tawh tur alawm mu tawk em engmaw i mu tawk em ka ti mu tawk lo a chhang tuin zai dam lutuk mu tawk lo ti ve tawp a type sual ni zeng nana vawi khatna kha chuan la hriatthiam awm a vawi hnihna pawh mu tawk a la ti tho thianpa kuminah nupui kan hmuh zawh tawh loh chuan. Tenawm lamah kan kal tawh zawk ang. Engte nen hian ti ve ila tha ang. Thiannu tunah pasal an hmuh zawh tawh loh chuan tenawm tih ve thei tlat. I inchhirna ngawih ngawih tur khawpa ex ṭhing deuh i lo nei ve tawh em? Aaa engmah ka sawi dawn lo hei chu engmah ka sawi thei lo sawi thei lo hrim hrim thil reng reng hi hun lai hi a awm ve maw tak tak a hun lai nei ve vek hi nia umm hmanlai ṭhing kan tih te kha a hun lai kha chuan an lo ṭhing leh miah lo maw khatiang zel kha ania. Umm nei ve thin e mahse a hun lai a awm ve lawm an lo chhing lo maithei hun lai chuan kan ti daih ang e result in tar lan dawn loh chuan exam pawh awm lo law law se a va tha dawn em hah ka ngaihdan chiah umm. Nia tiraw in follow daih ila. Ai pai zei zuk sa ni. Bad zeus tih hi maw. Ka mi kha a va comment a mi ka ngaihdan chiah Sarah tih hian a lo ti a. Nia tiraw in follow daih ila. Bialnu chu zawng pah ve nasa khawp mai a. An inleng pa kha a lu a lian a ti viau a nia a en vung vung pah khan a pa bulah a pa kan inleng pa hi fang hmir ni se chu a lal ngawt ang sual ve a fanghmir lu lawk ang kha tiraw an sehna si khatiang i lu lian deuh han sehna lo zawk em tei. Ah boss an nei ve thin nia fanghmir pawh khan an lu lian an awm thin kha takah chuan min seh ka hre lo tai vang kha chuan a khawtlangin mi bo an zawn ruihhlo vangin central jail ah a lo awm daih mai a Mizoram hi chu nuam ve thei riau sin politics a buai loh leh mipui kan buai a. A bo mawn tih ka ruih loh vangin lo lut leh daih jail ah buaithlak tawh thin. A nula rimna ah super glue in thil a char sak mual mual a, a kut ban lamin herhsawp a la ve ngawt a le, kut a herhsawp in char bet vu in a haw nul nul thin dawn ve a, an super glue chu tha reng reng a nih hi herhsawp te an char beh theih. Thai boy of the year nupui hmela pasal aw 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 ka post mek em em a nupui eng a tia pasal hre bik nang ka post leh lo mai dawn mi mizo mipa kan che ve dawn lawm ni an tang rual a nih hi. A thlen in te ek in kha sitting room bul mai kha a ni sia a vawi ri thum nan no kha a khawng ri leh pawp thin a ka hriatthiam pui a khawng zing deuh a ni ang innei tupa in vawi mai mai teh. No khai khawng ke riau ui ka hrethiam lutuk vawi mai mai teh no kha i kheng ke riau riau ange an ti chiah chu a e kham rang teh si ui ka hrethiam lutuk kha chu maw ui keimah. Oi pakhat a eng a mahna ka ti tawh lo a tui a her ri nasa lutuk ka hre her haw tawh zu tui a zo na ka hre vek tho a ek ri englo nan hian nui tui a her haw char char hrethiam vek maw. Inleh min mai mai group rawn join duh te khan min lo nghak lawk ru hei ka top up thunna nu a inthiar lawk a a rei lo ang file pending chhung chu te kha a ti deuh duah a eehh inleh min leh file ka pending lutuk maw. Top up thunna nu in thiar chiang awii hmana top up thunna top up thunna te kha en lar a kan ka hmu hmel tha top top up sms hun lai phei chuan vang thei sia thun tir vang vang kha an ngai thin sia hmuh hmel that an awl tawp top up zuar te kha maw. Fanu, Pa ka scooty ke min lo thlakpui, pa, khawnge in pa? Fanu, Ka phone a, a la buai lutuk a, pa chuan, Umm, a nih chu, a thlakna tur i nei em? Fanu, Nei e, mahse a ni pawh ka phone a, a la buai lutuk ve tho. Eng nge awmzia? Eng nge awmzia aw nge awmzia um a ni chu a thlakna chu i nei em aaa man lo a ni e hei chu an lo man leh mai ang ngaithla tute hian an lo sawi fiah leh mai ang ka nuna ka la hlim ber chu ka zu thuh ruk ka thuh ruk tih pawh ka hriat tawh loh camping kan luh a kan synod revival speaker in in room a in zu um ruak zawng zawng. In lung ti leng thei kha in paih bo vek dawn a nia a tih tumah ka hmuh chhuah leh kha niin ka hria. A rawn tirtu te an fel fai bawk a, fel fai takin ka han hreh hawn sak kha. Hruai hi chu ringtu dik tak a ni. Chuti elaw a nam ve deuh reng emaw ka tia, nam deuh reng ang chu. Ka laksa a ring ve char char alawm ringtu dik tak a ni Hruaia hi chu ringtu dik tak a ni chuti elaw a nam ve deuh reng emaw ka tia ui a dik lutuk nam deuh reng ang chu ka laksa a ring ve char char alawm a Pathian thu ang zawng kha a ni dawn emaw tia ni ring ring lo mi laksa kha lo ring char char ringtu dik a ni. Nu pakhat pawh a tawng thei lutuk a, zanah a faten a hmui leh lei an han malis sak ngei a a tul kher lo a tul lo an tih lo tawp tur an ti a ni hi. Pa dil piangthar bial nuhlui hla phuah nuthai chang tawh mah la e ka dem lo che asin aw zuapa a va buai tlak ve a inkal pah nuai a a inkaw kalh ta nuai mai le dik ve ve bawk sia. An inkhawm khat ve deuh a ni ang. An bialtu pastor thar khan inchhung hian kan kohhranah rawn lawi daih ula hei biakin in hnaih tho alawm an tia a lawmawm lo a lawmawm lo ngawt ang hei chu chhungkua a thinrimna chi a ni inkhawm khat ve tan pawn mahni kohhran mi chu an hre dawn tho tiraw over ve hret. Uang lutuk. Notebook leh pen nen rawn ri ve rup. Kha khaw nge an lo tia. Broken English class ka va kal ve leh ange an ti ngei a harh em a a tawng tam thlak tawp a thil sawi kher hi a. Inkhawm laia min rawn call sek tu kha i inkhawm lo a ni maw? Hei inkhawm banah ka rawn call let che a, i la thei der si lo. Zu zawng hi chhuak a ni maw? Zahthlak hle mai an inhre chiang in inhre chiang thei mah a mah a ni. Sunday tlai a lo Sunday tlai a lo inhnem deuh a ni ang. Monday tu ka exam tur kha hnatlang Hnatlang tur nen ngaih hnatlang tur nen ngaih pawlhin an college kawtah iptepuia chempuia ak tutin iptepuia chemte chempui iptepuia chempui ak tutin khawnge taite sena section ho hi an va rawn la thleng lo ve an ti hlauh lo a a fel chiang ang chu a tlak ve school chawlh law law ngai anih hi ni hi chu. Kan bus chuannaah mitdel seat an kian duh lo a, driver thinrimin ka pu hetah rawn thu rawh tih pahin a seat an kian mai chu hetah zawk an rawn ti suau zei hle mai driver hi. Nupui te chu kan ngam loh zawng duh duh a kan tih ngam loh nei ila mipa kan inthinun theih phah zawk. ti vei fo a, a nei chiah chu an nun a riah bo san te hian a hawi vual vual asin le ngam lo leh u chuang a ni maw hei chu a khawngaihthlak dawn hle mai em em in a. Tun hma chuan thalai rethei tak niin mite chhaihnawmnah pawh ka tawk nasa hle. Mahse rim takin kum sawmnga chuang hna ka han thawk tak tak mai chu tumah thalai rethei min ti ngam tawh lo reng reng. Tar rethei min ti daih daih mai a awm ve thei asin. Mi hi mi van nei tura piang an hi an awm amaw tih mai tur hi a nia. Rim taka kum puiling let a thawk hausa chuang miah lo hi awm thei a nia mak ve lutuk. Ka ruih deuh chang hian thian kal ta te thlalak hi ka en a, ka hnuk hi a ulh tlat zel. Kan nu pawhin heng te chu thil nih phung alawm mahse i hnap kha ti puar kher lo la a tih hian min hnem ber. A tap in an hnap alo puar kher ui chang che e patlinga pumpa hnap lo tih puar reng kha chu mawi lo bawk a ni. An nula rimna ah khan a thu ngawi run a tinge i nuam sam lo deuh em ni an tih chuan sam tho e hmanzan in bathroom a kekawr te ka hawn kha ka dahna ka hre tawh lo ka dahna ka hre tawh lo a an tia ṭhing e a ṭhing tak tak mi bathroom mi engvang nge lo hawn rih ngawt. Chhungkaw pa dik tak chu kan kawng kal te hi kan kun deuh hnap tur a ni. Kan kawng kal te hi kan kun deuh hnap tur a ni. Thluk nan dah miah lo a. Fate lawm zawng leina tur mi pawisa thlauh chhar palh awm ve thei tlat. Awii inngahna hi a nih duh hmel bawk si. An kun deuh hi chuan pawisa tla kha chuan chhar aw an hmu thei dawn hrim hrim. In lam engem aw pakap a chanchin ka ngaihtuah chhuak zawk pakap Aizawl ka zu zin a i mark pahlui kha a lo thi tawh reng alawm le e a i va ngai ho ang reng ve ne pakap a hi chu aw a ngai ho lutuk. Thianpa tunlai i dry ami? Tia i nei ami? Nei chuang nang ka zawt ve mai mai che tih chu aw dry e a awm chuan dry lo awm lo chuan dry nghal a tha mai tih ang hi maw. Kan induh ve em em thin alawm a tirah chuan mahse rei a daih ta lo a ni umm ka lei ril luah tu pu ril a nia ani hi ka lei ril luah tu hi mi ril a nia hre ril thei nia. Minute 30 leh second 15 vel an thlah fal ve. An va bih thla. Duat, mawng ek thiar hnu hian i e ve leh thin em? Lo ti dut dut a thin. U Zara hi chu leng rei khawp ang. An transpek chu ek chanchin a nih hi an buai ve. An mikhual pa thaw kha a ui deuh a ni ang. Mikhual pa tih tur a awm lo em mai. Ha te kan nawt mai mai dawn a mi ang. Mikhual pa tih tur a awm lo em mai. Ha te kan nawt mai mai dawn a mi ang. I ha va nawt rawh tih ka hre deuh bawk sia ha te kan nawt mai mai dawn mai ti tawp kan tet laiin uite pangang rilṭam ka hmu a a mei hmawr a ei hlek a a la puar lo a ni ang a ei chho zel a a tawpah a lu a hmawm daih eeee hetiang story hi ka hre tawh uite pangang ah. Tinge in pa chu i then daih a, a fel hmel nen nen. Naktuk Sunday school kal ni naupang inkhawm se keinin in lo nghak ang aw a ti tung reng a ka hne a ti tung tung lai tak hi a ti tung a mak ve em a ni engati nge a ti a ti reng a pawh a ti satliah lo. Keinin in kal lo nghak ang aw a ti tung reng. A rin ai daihin a vawk vul kha a lo lian a ni ang. En vung vung pahin ka hralh zo seng dawn che emaw ni le an ti deuh nuah nuah a at hmel e. Upat lamah nupui nula senior un deuh kha January thla khan nei ve mial. A vawt bawk sia inthlahrung deuhin va zen ve den den. Hei tiang kha chu bar chho velah kan tintuah ve chhin dawn a nia. Hna thawk ang. Khawtlangah ka ding chang lo bik ang e. Khawtlangah kan ding chang lo bik ang e an lo ti nih chu khawngaih e. Ngaihna a awm tawh lo ni. Hei hna ka dil ve a, class one pass na mark sheet min haw tir thei in awm em? Ka fail a hmanhmawh please help tam khawp ang. A zu rui an hau a, a thinrim in bedding a tel a, ka chhuahsan hmak dawn che u tih pahin In pu chhuak ve nasa. Nilengah zawn hnu pawn han riah chilh mai tur an lo awm aw zawng lo chu niin in lamah in pu haw lehin a room ah bedding chu an theh thla hnawk a, tinge i rawn let leh si an lo tih chuan khum fa awm leh awm lo te kan en ve phawt ange tih pahin zankhuain a mutbu vel chu an ching an ching let vel a chhuahna tur kha a hmu thlawt lo a ni. Khua a lum tan a inkhawm a peih awm lo leh ta ngei mai inkhawm i tum ve deuh elaw an ti a inkhawm khat hmel tiraw tum chuang nang la thiam a tum chuang miah lo a inkhawm khat ve ngawt ang. An nem thla lo an nem thla lo ngei tih chiang bawk sia tih hian a caption. Pau vai phei. Munilal be like engmah mu lo i hmu em a ti a va zawh lai kha a ni engmah mu lo Munilal a hming hrim hrim Munilal hi a lawmawm hrim hrim alawm. Hello tui trip a pe thei te kha in ni em a ti aw ni e Vanglaini chanchin bu ami kha a ti a aw khawi atangin nge a lo ti kan rawn dah dawn em ni ang a ti a ih kan duh lo a a van ngeiawm dawn chiang tak va phone ve chiah a kam tam thlak em mai. Enge ka chhungte bulah inkhawm a peih lo mai dil ah a tla dawn te i lo tih ve ziah min hauh phah ziah dik chiah chhungte bulah lo hek nasa a ni. Engzat man nge ka neih chuan ni mai tih khanin a va reply a thil zawrh a niang za sawm ngam an nia a lo ti an tlawm ve chuan engzat in ngei daih loh a tia. Za sawmnga tho in a daih lo tlangval a ni ang tih va hlauhawm ve broke lutuk broke lutuk za sawmnga man kha za sawmnga in a daih lo tlat mai. V-day apianga fiamthu i status bik ziah mai hi chu in enfiah deuh chu ngai a tu chu nge mawni le. Kei chu ka dawng miah lo hei tak hi chu V-day hi hlim hun a nia fiamthu hlir status a pawi lo. Mizo hmeichhe dik tak chu tawi te rit nalh a ni tur a ni mitthla lang chu an awm kan thiannu chu Mizo hmeichhe bik dik tak a ni ni a ni chu. Rit nalh mai a ni ni chu tawi te rit nalh a nuthlawi risk khan a che muang a ti deuh a niang fimkhur lutuk duh suh aw awi a tha lo ve a. Mipa in hmeichhe cute leh ngawi chawi an sawi apiang hian ka lo beidawng nghal tawp zel ka ei ka chhiar tur dik tak a nih hi mipa in hmeichhe cute leh ngawi chawi an sawi apiang hian ka lo beidawng nghal tawp zel ka nihna dik tak a nih hi chu. Chhiar tur pawh awm chuang lo hei a but ah cigarette chuan a hmang tangkai ui a hmang tangkai thiam em mai a han chhiar vak tur pawh awm lo hei chu. Remchang hre pa nih hi hmeichhia ang dinhmun siam ngai te center eeeee pheikhawk ngawi rawh min han dawr ve teh le ui an va han phuah thiam em em dinhmun siam ngai te center kan dinhmun dik tak kha a nia ui dik lutuk hei an va phuah thiam ve thih tawp a inti zawva pi. I pi thlan hi siam tha ve tawh rawh zova a mak teh thlawt a nih hi a tak tak a ni nia hei hi mak em enge mak tawp. V day gift tur a nia sangkhat zanga awr a v day gift pawh a ni kher lo tiraw sangkhat zanga awr sangkhat zahnih kar hnih khat daih thla hnih khat daih a gas bur ang zawng pawh hian a pawi miah lo umm ka duh fe keipawh gas bur hi. Mahni infakna ah min lo ngaihsak lo ula, ka taimak bik vang te, thawhrim vang emaw tumruh bik vang pawh ni em em lovin mi faten kum sawmnga hnu vela an neih chauh ang chi kha kum 30 tlin ve hmain ka nei ve ta der mai. Heng hnungzangna kham luhai taksa chak lo mut chhuak reng i va ho eo. School zirtirtute zingah mahni zirlaite monetize an tam umm sang a na ti sang a lo pawn an ti ang hei chu an awm ve zeuh zeuh alawm te ang hi pangpar kha cancel rawh aw kha va ti aw tinge a lo tia a mawl chhah bet but em mai a phu a mawl chhah bet but em mai a phu lo. Ui ti khawngaih thlak em mai a mawl pawn eng nge a hmangaih tho te chuan sual thlak chaw ei laiin a chhung ten an hau a a thinrim ril ṭam bawk si kham daih chu dik niin a hre si lo chawhmeh zawng zawng ei zo vek a chawhmeh zawng zawng a ei zo vek a a chhung te a kham san a ṭha a ṭha lutuk e. Tlangval lumet pakhat pawh a birthday lawm nan chawhnu lamah lumeh man a free dawn tih a puang lawk a, chawhnu lam chu tul dawna a inhriat avangin chawhma lamah birthday lawm nan zu a in a, chawhma lama a zu in kha zu zuar inah a chat thla nileng ta sia, chawhnu ah chuan lumeh tir tum ho in an zawng luai luai mai mawle. Ni thei lutuk ang. AI biakna pawh hi common tawh lutuk a ka chhiar tha peih tawh lo. Duh deuh ka nei a engtia hma lak chi nge kha va ti AI kha va text a fiah hle mai a fiah hle mai tih hi uar teh mai ania hepa hian duh deuh i nei a engtia hma lak chi nge tih i hriat duh a ni heng hi han ti la sangha hman zir a inmil lo lutuk online tutorial emaw local fishing guide hnenah zir thiante nen kal thiante nen kal khawm a an hnen atanga zir gear lei a inhmeh lo lutuk gear lei sangha man nan gear tha lei ai hian thil hi a chhang dik thei lo a ngaihna thlawt a awm lo. Sangha man dan zir tih vel ui bialpa neih nan a tangkai lo lutuk. Fanu pahnih leh fapa pathum a nei a, pasal an nei vek. Hei chu ril tawp. Pa beidawng. Awle tikhan tun tum video chu kan duh tawk rih leh phawt ang a, khawngaihin min lo like sak ula. Chuan thil pakhat fiamthu min lo thawn te hi tunlai chu a common hlawm em em a chhiar. A thar anga chhiar tur mang hi a awm ngai lo a ni ka paih hnem thei lutuk a chuan keimah hianin ka zawng khawm nasa a kan chhiar tawh hnu te zahmawh rawng kai te thil tenawm deuh deuh ni lo te fiamthu thianghlim ang kha kan la chhiar loh tur ang kha khawngaihin min lo zawn sak ve hram hram ula chuan kan video a hit chuan a ngaithla tu tan pawh a nuam tih kha min lo hriatpui theuh dawn nia zavaiin mangtha muttui ni hman nuam vek ule.